J.Lalrosanga Bung song pariatna he video hi download palni chon like khai lo pe venga du jong mani phai chon subscribe le donia ole masain thon thu po chobani ti min share chakula pen fe kani angin angma ni le an chet velna karon mangani maya aba khi chu ziak tu strong to na le zel din na ani thu takla taka min lo ngai sak lo turin kangin sa cheu rin chana ta chon anen biang chu an lo beng khon le anen bezau chu engthil nge mi man chung chang ten soin ka ria alo ti vata are sa chuan eng mani lo doro kan mana kan thian pa te venga mi chungvel chu min lo hril mai mole rin chana chuan awa ho ve hei lunglei chu kan thlenga ni mai are sa chu adak chuak vo wa zana rei toina re rui towa boruwa ka thiangin anwam hle a fence thren khata chuan lo muakin an lo om deuh thapa an riana tur hotel lama chuan an hruai chawa a thleng chu eng motifelin reilo te an meng le a te chuan lunglei khopui le chu zan re rui mai chu an mu thil san ve le ta ani chu zan chuan are sa chu amu da chuak lei thei meu lova khoma chuan amu meng kar renga phone te chu a han khoi le ringot thin ma se ti turwa ka shebok chilo whatsapp laman ron bai na tam tak chu makatia enga tinge le private message sa meu min ron ti sok ngam tak le he tiang chuan mi thil pek don po ain thlashun om rum don alom le chuti rol chuan min pe tu te han harongot la chu chapo ti kan hlo le dei thawom sia tin angai tua neu newa an riana hotel corridor a chuan chuakin leitlang pui chu thaeng chu na chhun poraya are sa chuan a khun lom zel tur ngai tuain mut po chu amu hil mai theilo ma fere chu call ringota ma fere chuan phak deuh chuan phone call chu ron changa o ivaron call tlai ve muang rei chuan ron tia are sa chuan ron call che katum to lo zoka ma se hei kamu thei thot lo ati zoi sapa ma fela chu intiharin engeni ta ashim rimin in zona rei toem atia are sa chuan rei ve to tho ma fela chuan in zo vele min ron kol ro khati kha lom lo mel tak chuan atia are sa chuan nia kan bang tlai lu tuka imut dei to karinga karon ti har du to lo cheni kha ati chuan ma fela chuan hei aya tlaya min ron ti har le tho sia tin anui deuh sak are sa chu ngoi wangwanga nia kangai chia hei pona ka chuak ringot ma feli chuan a vot loem ni zan rei to si lutro alo ti let vat vot lowe thil ka ngai to na salu tuka khotlang lung len te hi ka nei niang la pho thiam ve tu ranga in shiat na te hi ka nei ati chuan ma feli chuan oi omlo lutuk tin alo nui ara are sa chuan tak taka la pho thiam te music thiam te ka chak ve khop mai ati le ringot ma feli chuan chumi soi tur chuan mo zandar khat piala min ron kol nui sen chuan ati are sa chuan o soi mai tur awang ema ti pa chuan anui sun suna ma fel chuan khoi min lo video call ro yom na vel chu kalo en ve chin tin phone chu da anin video call a are sa chuan anom na vel chu en tira anom reu don kha tin ma fel chuan alo comment zat are sa chuan khoi ani lo lang ve ro ka mu chak chelom atia ma fel chuan karon lang peilo ati deuh tlat are sa chuan video call a hini beng do hu selsu tina fiam ma fele chun ininom ka at mele tin in sum ru tak chuan an nui dun kur kura zan rei to sia thom beng cheng chuapal an hlawani ma fele churon langin hei ka chelu tuk tho phang mele chu a dik thailo tin anui sen are sa chuan e tho phang mel po tu man an tluk lo alo ti ve sap ma fele chun in la zai mai ya ente ni chinai soi kha a haulu tuk aron tile hunwa are sa chuan engber mo karon soi nem to e ti na changa ma fele chuan o music le la vel kha izai tum sak tu tur che zai thiam ve lo heti za thin oma saksen lo hla phua sa om to alo om zel bokang chu wang chuan mi zong ten hla phua thiam vekila hla phua tu hin hluna chuan hla phua thiam tom zo hi an zai thiam lo hial mai thei zai thiam hi an ma mo le chia cheu mi perfect om thailo kanin ma mo ton vek tin zai thiam hla phua thiam sa de pon an mani hla an sareng thei don lo mi hlan sak tho ngai chu wang chuan khalam kha kher to su ma se ma son tu rein zir zel ro a thania tina fui ve siama are sa chuan nie adikalom tina bu ngau ma fele chuan ti hian ngai thla uluk om tak hian ni oma
iril ruwa hian thil dang dai hi om lenga naktuk ron hom mai ngai don sia mutoro keipo ka mutonge are sa chuan imut main ati zoi sap ma fel chuan enge ati deuh muk o kha soiro ati chuan ma fel chuan anau pangchia e mai tina noi maya are sa chuan anau pangchia lo tirole ati le sham ma fel chuan ani le love you good night ati zoi sap are sa chuan nui sen sena mutuile tinanin thla are sa chuan chuak lo zetin a khom lam chu pana atuk lama thoman ngai dona wang chuan muthil luya tuma thoma re rui towa a hriat lo karin alo mu hil ve tamaya atu khwa lo wara leitang pui tual chu ni chuan a ron chun nau cheka anom na tang chuan a viwa thain amoi em le ngal are sa chuan chu jing ni chuak chu a thlir dau dawa an hona lam tur chu arin thlir wong wonga a pei lo ru hle a u chuan hei ifens ten thil pek hlan chen duwa teina ron hrila thil pek dong tur chuan an vakala ta chun are sa chuan a ril du dik tak a soi chuakin a thil pek don chen khat lak a in thla hrun to thu te chu in thla hrung tak chun a soi siam siama nakin loka an hmu sit let na ani theidan te chu soi kaya tuna po na tak tak a bai ani thin dan te chuti chung chuan a thu soi kar laka fiam thu thole zukin a hmuna om te chu a tilhin thiam le zel mai an ho hun chuan an thian thum chuan an in zui chuak le ngala motora chuan an chuang le thap towa zol ko puilam pan tur chuan an chuak le ta ani khong laka chuan a fence lo muak tu te anom le neu newa are sa jok chuan a han bai ma sa vela alo mu te chu an lo lom thin le khokar ko nga chuan tolai lir muin are sa thin lunga movie director ani na chu ala thi hau lo chu tolai lir mu chuan a fence te ti limnan idea nei le funny video thatta kan ron siam le khoi ron then to hai kho pon escort motoring ga long hak sia tha thau khan mi lokal mo tha ra atte ulo hei chela sunglass ne bung ruan ne ka por siam mo ngai nam lo ti no tu chi lo sim mai aso lo tu a upload huna mi puin an lim pui le nge yang le ai zo lam ve thung chu mi pui chu an chuang e moti mai turin khoi huna po chuan an oma a chep vek mai hian a hriata lim limita dor po bungro ron thleng thar bok nen customer an ngai nan boi map hle mai rota chuan koron thleng thar nal deuh pakhat chu lim hei ente are sanin me don lutuk ipi phal don sa kan da tha te anga tia pui chuan nui pain kha chu to sin alo ti nidanga lim limi chan dan thina nia an thil lo thleng thar jinga moi deuh midang ta nan ti thum hian lim limi hian ui mel deuh hian kha chu to sin hi ron tinung nung thina ma se are satan an ti chuan angoi reng rota chuan are satan chun tawlo om lo ani mo te in anui le war to tlai lamania ma feri chu mini chuan ina om ha damin engma atilem lawa engemo thil en felle ti felle ro chuan a buai hle phone call dongin a han changa motor tlang zar programa host turin an ron soma a hun nei dan te chu a en call thuak thoka an som ni chu a program nei lo ni takania alo ove maya an program kal dan tur vel chu phone lama pdf a an ron thon tur thu an shila are sa tepo aizol ron lut vein are sa phone chu aron ri are sa chu alo mu hil suara a u chuan kha I phone ri chang ro ti in a kai thau number long atangin ani a han chang chu tu dang ni lawin lbs lama tangin ani kia siros motor tang zar na hun an nei tura zai turin an ron soma are sa le rin chana chuan an hun nei dan an han ena program an lo nei boxi an man lo tur thu chuan an han chang zet na an ngai poi mo sia an hun nei sa chu siam rem dan awm takin ti in an han be chianga an lo son thei lawa ti chuan motor tlang zar na huna kal tur chuan an in rem vele ta ani ma feli tel ve don ti ro an la shil lo hriangat phei se zong are sa chu a phur zual nge yang le an in an thleng chun chaw boka an muzang hal dia dia ya mizoram chung vek mani se ko sang boruak chu alawin anglo na sa thin sia chu chuan ati chaw ve lek thin taite chuan Bangalore atangin a thian pa chu ron bia akal na mun ta chu a hmu tira are sa chuan ka kal na hnu ni kha tin alo fiam taite la chuan I kal te kha chuan a hmun nuam lo lai an hruai che tin a fiam let FIR an thelu chanchin te chu soidunin ma han lak vak dan awan mela in police hon tang boka rin ai tak chuan man so na niang
adik tak la chui chuak lo ma se rin deuh chun nei to ani ome chuti rual chuan kan chwe ni tin hriat chu chuan an tlan bo emo keima ni tan lo zonga ron che tan hre don mi lawa ilo film khur deuh chu thang ke chu hei bodyguard tenen mirama kaum da ya a lo lem lo zoram lama ka thian te kha karon ngai to cheu ni chu tin aron uang le zui an thu tak luan thei thin lo ni an han uang dun le bok boka akha tokin taite chuan vai tong phua chop aron mang che na an nui na sa hle anu rei vak lawa chuan thu tak deuh hian e thian nu kha a buai khop mai ama in police station ate alo vakala an zinga pakhat kha a mela mu chiang viau ani ome an rin hlel pakhat kha a muna ngei ava en boka phone atangin police hoin an ti buai reng boka englam poni se police biak ni hi chu nuam lawania zo na in zo ang chi phei chu kha boina khan telve thoma se ama kha a fel re khop mai tin hlim hlim chan chin chu a soi siam siama are sa chuan ani chu lom thu soi tur ani chu ti in anin biak na chu an du to ka are sa ten in ti fai nu chuan zan ria chun aya an chung ko chuan nidang an ti thin dan bokin anin fiam na sa le hle ya are sa chung chang soin tun laya a om dan in thak thu te ngai zong anei ni en rin thu te chu anu chuan a soi chuaka are sa chuan a oi om lo soi chiang la a lo ti vat a u chuan ke po hian tuai monen hi chuan ka ring hlel deuh mole ma se a lo in thup thei khop mai samsona hi kala do pang tin a noi soka are sa chuan in vahan ngai tu pei tak fence te kan nga ve a kan be ve bokang chu tin a noi sun sun zan ri nai kham chuan are sa chuan a tv don chu ena youtube vela en kwal mai maya a phone chu ron rile ta ma felin hena tangin ani are sa chu noi sokin room lama lut le dai anu chuan khamo tuemo kan bula biak lo tur chi deuh hi chu anom to ni ti na lo fiam are sa ruma lu nu chuan anu chuan anaw hna chuan ven thate anin biak na le aming ron hriat tumro tin atir phai anaw chu are sa ruma chuan ti tur nei om takin a lut phaya anin biak na chu angai tharu kara abeng avodo nai sut sut lai chu are sa chuan lo mu fu kalo engma ti turin nei lo an ron tir che ni kha tin alu kham chuan avoma anaw chu nui or orin atlan chuak anu chuan tunge alo ti vat ka hreman lo min hre chuak mana lom ati anu chuan i zai lo lu tu kan eng chu mole tin anui vur vur ma fele chuan tunge a in vari na sate lut ve ati chuan are sa chuan kanaw mole kanin biak na ron ngai tha ka tuma tunlai i boyem tina zot ma fele chuan azia nang zok buai ni mai karlia motor tlang zarna katel le dona mani kar lo tur hi kan khoya nei ve cha kom thin mole kala lei ve rupang tin a uang chun zom ma feli chuan kia siros khem ni ke po ko host dona lom ati chuan are sa chuan ani mo mati nge min shil mi lo ani chuan avan thave kalwalang o ati zui ngal zat ma feli chuan ma se mi ho hi ati chuan are sa chuan a hawlu tuk eng mani tak tak lo kan kaldun lo pon min soi tho tho tin a chang let vat ma fele chuan ani tho mai ani chuan ron tlai hlek suang che mai chia zo khen ka ngak ji mai che chu lawa a ron kol ma satua che hen ka tang renga ati chuan are sa chuan ron ti boi che hlom velom iden ve sia keite chu min ti boi ma la min hlau ve chuang lawa ati deuh kher ma fele chuan enge ka hlom na la ro sang tin a noi sen sen are sa chuan min buli thin mani bial pa te buli ching ni hi ma fele chu nui ar ara ka den to mele video program nei toem tina zo chui are sa chuan min betu chun om nual towa kala final lo nang zok tina zot let vele anom nual la final lo mun khata solian ve dewa tel dun thaina aom takin la ngak dewang ot ti in anin biak na chu an ti top vele ria ma fele chuan imut dona min lo shilang che mengrei lu tuksu ati zui sham zorama ina chuan zorama le thian pa chu an lo thuduna zorama chuan ruata tong ka tangin tun lai hi hlim le aresa anin be vak lo ni oma chuan hlim hi police ni om deuh hian phone atangin thuan ron zo thin atia engponi se kan ruam man na shil chuang lawin ruata hi kan lam tanga kan siam thiam chuan police hoin min chui lo kan hrevat thayanga min chui ni chuan kan film khur zual vi wanga yang zel chunga chabar ka pe mi lo tin anui ko kora pakhat chuan min chui poni se mizoram police ve te chu an nep mai tin alo tuin hi
ashim shimin kaini po hi kan duai chuan kan kal thui to ni tina phun sepa zorama chuan nia mase boina hi thil hote atanga ronin tranin alian tulani hi police min chui tak tak ani phai chuan kan mual phau don thau zela over tu khalom ain hu tir vel thota ani khan manani vai chuan hlimhlimi khan a chiang don te nia abikin ama kha phim khurangai engponi se chapchar ku ta hnai chawa lamwala hian an som ngai karinga chumi huna chuan chetna hun kan nei thein karing chumi ma po chuan ani mai thei in ring renga kan nom hi kan ta na tha pakhat jok chuan nia mase kan ngai chan hi ka hrele to mi lo atile zorama chuan ngai chan ngai to lo kut kan thak to kan zo fel tur ani tok mai ni i ngai chan tur chu manzana a nek hrep che kha tina nui kul kura a thian pa chuan ka ruye lom lo en lero ka khai ni leng thak thayang atia zorama chuan i thian te ruwa manna sumvel chungchang kha khatianga kan phut chuan kan buai mai kan pani chuan a top thlen ngal tok mai tur min man chuan a chen sa sang jok a thian pa chuan ke chu hlimhlimi target char lo hian ma fili jok hi target ila chan sa that jok karinga sin ati siama zorama chuan ani thawa masemo anni chumi hriat an nia min man chuan a chan sa tam jok karinga hlimhlimi po hi a thian tha takania thian tha pi alam poni mai thei an pani chuan ruwa man na san an thian te hriat lo chuan an siam ruwa an phur dun hle ni liam ve hret zelin are sa chu an dora chuan om vein ama ron mucha khautele luron me tur te chu alo welcome zela a om tum chuan an dora ron chuang kai an tam thin le chutia dora huna man mek lai chuan a phone chu ron ria ruat an hena tangin ani a number chu lo save lawa are san phone a chang che chu ruat chu rile ngal por are sa chuan a hrengal mai ruat a chuan hai thomno ron thleng thara itan nal tok kan lo da sanga kan dora lo lam la ati ngal set are sa chuan in pin a phalem ni tina fiam ruat a chuan lau ta da eng moi soi ati le kher are sa chu khu de kherin a in pin a phal karing che lawa min lo trim ne kang ti te hlo malom ati le kher hlimhlimi chuan ro buai ka du lo ti thamai mai ro kan dora ron kalveli peilo chuan lama min mang reng su alo ti are sa chuan a phal taka min pe kani ta chuan in dora mi hak ta chu ka du thu sa malom tina noi sen pui chuan inin muchak ve to shim ani kha huni nei vele ron kal ro kha hlimhlimi na bedu che tin pui chuan ro ta phone chu chu saka hlimhlimi benga chuan nor sak hlimhlimi chu meng phok le khatia ral khata tanga ron tong ve sep lo khan te khan in bero atia hlimhlimi chuan tunlai iwa buai om ve ati zoi sapa are sa chuan buai ve tho ma se engting nge ka buai lo hriat tui ma chuan ka number a delete nin ka lo hria ati deuh khera hlimhlimi chuan ka delete lo ka phone ka reseta number ho bo vek ati chuan are sa chuan kaipo tunma ka dot soidan thinania ma se ka oi sak meng che a that le to chuan ilo save le don nia hlimhlimi chu zalo ti hriat tak chuan anui lui saka mi hi chu ring lo ve ngot mai taka in biak na hun kan nei vak chuang si lawa status ka in pai thei sia ini ngang ti ka hlawa ati chuan are sa chuan avahan oi om lo ber kher takem dot sei thiam lol lo taka taiten en ron len kan tum shima Bangalore om meka kan man ram chan vele kan ron lengang ati chuan hlimhlimi chuan min ron thong thut lo la ka lo nok le noi chuan achi don lo ati zoi sap pui chu lo phun sur an lo leng do na mi taiten en chuan alo ti chen hlimhlimi chuan inenom kalte atia rota chuan oi khanu hring nun chapau zia kha khoi ka phone zorama bakin adu chuang lo che tina phone chu ron chu pui chu nui ora hlimhlimi le rota chuan phone chu nin chuwa rota chuan kami patha ka chu ma hian khoi ati thak hlimhlimi chuan hei phone nei tu pain biak che phal to lo ni hi taiten en in local dona chuan min lo hril don nia a thian te hriat tur chuan ati lui deuh kher pui chuan tun hai chu karon pui char don che ati ngal wat rotala chuan hlim i chia hlo pakhat angin min lo chiar ve ati le zuwa hlimhlimi chuan ininom customer ho in mak min tingotang tinan nui hama ni aliam vele hreta kiya motor tlang zar hun chu alo thengta ma feli chuan ngak lenga a phun le chiamang ti hlawin are sa chuan ma taka ma feli chu vapana ma feli thom no hak tur te chu thlan puin anin fiam nui ara an hlim dun le viau an program nei a hun don naya ma feli chuan tiro kalang traffic jam a kan tang vel palang
ima ve trum po hian kan tlai palang ti hlawm tin a fiam le kher are sa chuan a ve poka che ka ma zia hi nga hian inom thin tin a in ti thei hle in thup le i vel po nei lawin an panhi chuan an program nei na tur a in ang bok nen an in phul du na alo hu ho chuan an thlir dau dawa then kha chuan karin lok ang chia anin ngai zon hi karing sa renga an lo ti le man then khat line anin ko mai ai kon ho chun in nel ve kalom an lo ti ve bok a mun chu thlengin program chun nei ngal mol mola mày hay khóc mày vây khát nghe vây dạy giải đón ê mà xe program gì ông chọn về chú tôi program ấy chú cha cho nên thì đây mi tế bữa mi phải sợ là cho nên cả quý đấy in hàng thứ từ nữa phải kín ha riêng mà ba phê đi ma phele chuan ne so takena kai hroi le a are sa chu zai turina kau chuak le ta a muna kal ve youtuber ho chuan motor tlang sar ai ma chuan are sa chitla le zai vel chu an ngak lel zok are sa chu zai turin ma phele chuan a kau chuaka are sa chu zai in Trong ban về nấu lệ kinh trang ăn xin dâu ốm mồ cây dung có thi ninh thầy lâu cây dung có thi ninh thầy lâu phụ chiêng lâu mồ ai bro lệ sân xuyên tôi nè suy lung a đúng ngày mai a zai zo chuan ma phele nen chuan anom dun le kara chon chuang dunin test drive an naya ma phele na han khal tur chu are sa chuan lo hlau derin ma phele chuan a du lo viau a han beng le thul are sa chuan khal ve le chinin an mi dun sen sena youtuber ho chuan an tin le thak to an pan hi in copy chuan mi tam takhi chu ati boi chi ngani khám hiếm thế mày cái bài bài wow anh vừa nó sắp lại xuống lắm còn hắn vừa nó sắp đấy rồi thiếm dữ mấy thiếm đấy rồi chuông coi là pha phim chuông này ha áp biết rối mày na sắc mày thì không yeah car tire zeros ali ya yeah car tire are sa chuan kan viral le ngai do ne ti in anin ena an nui dun ringot ti chuan program zo no chuan are sa bike book chuan in phur hole in anin lam chun pana khơi lòng chuông rộ về tất căng mò khơi ru nắng xiang lối về âm mò tuần lệ cơn noam với khát tan tuần lệ cơn noam với khát tan phụ chiêng lâu mò an tlan liam thleng chuan camera chuan an tin far renga a thim lek lek towa veng pakhat dai vel an thlen chuan are sa chuan zun ram kan thiau lok tin a ding zuaya a chak loka chuan zoram ata thian don chu an lo spot mek chu niin a thian pa chuan are sa mu chia chu khu enro ati chul maya khati zong khani le pot se tun tum chu bk la ngai thave thung ngo
vordunin selna angka buanang no zelila run hum len zairel mai laboi he hey chang ve se chung mo yang len thiam la akita van sa gadi bia he miru del zairel nurun ngai lo den bia le shil kanwa di zun phur hi eng di ka palang mo rau thalung mo aram avayem ni kan tiang bia ku zong le kan lim lai ni buanang lui mai lo se ke ka to na theng sang ve se chung mo yang len thiam la khi thang van sa